Unaute u Lalpa Isua hmingin chibai ule. Umm, Lalpa in lawmna chu in chakna a ni inti ang aw, tawi te, tawi te tak takin hei ni chhuak vur mai a, hei Synod Conference Hall ah kan awm a, Synod Revival Speaker ten kum tin retreat kan nei thin a, March thla ah anin ka hria ni kum kha kum in erawh chu an ti hma hret a, umm, ka fate pali in exam an hmachhawn a, a nu buai khawp mai a, umm, amaherawh chu. Lawm zel tur. Umm, kan beisei leh duh dan anga thil a thlen loh pawh hian lawm zel tur a ni tih kha a ni. Tungina ka rawn sawi duh chu. Umm, hei, ka bula mite a hnar bur bur mai a, umm, ka mu tha hlei thei lo va, darkar hnih vel chu ka mu mai thei a, tawngtai. Umm, na hun a tam a nih hi ka ti a, tawngtaina ka nei tam thei thung a, a lawmawm hle mai a. I mut that lo vangin, nizan ka mu tha mang si lo tia i mut dan pangngai a i mut lo vanga hlim loh ringawt te hi a hniam lutuk, a hniam lutuk. Umm, kan beisei loh dana thil a thlen avanga hlim loh ringawt te hi kha ringtun kha hniam lutuk. Umm, jet fighter ah ving tia Thlawh chhoh tur sumo tawng deuh nena kal bup bup loh tur. Umm. Eng emaw hlek a beisei loh dana thil a thlen avanga a nguai zel, mut fuh loh zel te hi chu sumo tawng deuh nena tlan bup bup ang kha a ni. Chuvang chuan Lalpa i lawmna chu i chakna a ni. I beisei dan anga thil a lo thlen a, lawm turin Pathian fa ni a ngai lo. I duh dan anga thil a thlen a, lawm turin Pathian fa ni a ngai lo. I beisei loh dan leh I duh lo dan anga thil a lo thlen pawhin lawm zel tur a ni. Chu chu kan chakna a ni tih kha i hre thar leh ang aw. Umm Hallelujah! He lampang hi umm han hmu ve re re teh u. Hei aw vawiin ni leng a Lalpa duhsakna hnuaiah engkim in tih theih nan duhsakna sang ber ka hlan a che u. Lalpan malsawm cheu rawh se.